Awle, Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi March ni 15 kum 2023 nilai ni a ni a, hun tha hun duhawm tak changa hmang theuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Tun tum chu Kolasib tui tha venga naupang kum 12 mi Abuva khawtlang mipui uaime ten theihtawp chhuahin ni sarih an zawn hnu pawha an hmuh tak loh avangin an zawnna chanchin leh naupang chanchin te hrechiang tura khawtlang hruaitu yma President kan biakna record te kan ngaithla tlang ang a. Kan inbiak hun hi nizan lam March ni 14 kum 2023 kha a ni a, zan a rei tawh a, video siam nen kan dah chhuak hman ta ngang lova, thlirtu leh ngaithlatute in mi hriatthiamna kan dil a ni e. He naupang hi lo hmu leh a chin lo hriate kan awm a nih chuan record a kan sawi lan angin Kolasib khawtlang hruaitute tin Mizoram Police hmun hrang hrang ami te tin keini Rumliana YouTube channel te pawh inremchan anga min hrilh hre mai turin kan sawm cheu a. Tichuan min rawn hrilh hre thei a nih chuan khawtlang hruaitute a rang lamin kan lo hrilh hre thei a ni tih lai kha kan han tarlang ni ta sela a tha awm e. Awle chutih rual chuanin kan phone a chhiat avangin phone thar kan han hmang chho ve nawk nawk a. Tah chuanin contact number kan save na tur bika kan siam Google account hi kan log in thei tlat lo a. Chuvang chuan contact number hi kan nei tlem khawp. Number hi 30 vel bawr chauh tunah kan nei rih a. Ni dang leh hun danga kan lo contact thin leh min be thin tu tam tak kan thian te, khawtlang hruaitu te pawn inremchang anih chuan min be tlang hreh reng reng lo turin kan sawm cheu a. In number kan lo save zel ang tih lai kha kan han sawi lang ni ta sela a thawm e. Khawtlang hruaitu te min rawn bia a, an nihna leh hming min rawn hrilh te, tun thlengin an awm thar hi kan lawm tak zet zet bawk a ni. Awle record ngaithla phawt teh ang. Awle channel tlawha ngaithla te tunah hianin Pu Muana Branch yma President Kolasib tui tha veng kan be mek a ni. Aw Pu Muan, hei social media ah te in chanchin kan lo hria a, mi bo in nei tih te kan hria in hei ni sarih zet in zawng tawh a, in hmu lo niin kan hria, in beidawn san ta deuh hlek ni te pawn kan hre bawk nen. Hemi chungchangah hian inkawmna kan han dil che a ni a, tuna mi bo in neih hi tunge a nih a, engtika bo tan nge a nih, a bo dan tlangpui nia inhriat deuh te hi min han hrilh hmasa vek thei angem le? Kan mi bo a hi Ragon Chhetri a nia maw? Aw. Chu a hming chu. Amah hi kum 12 mi. Aw. A nia. Aw. Mipa naupang fel deuh. Chu chu zingah hian zingah exer a la ta a. Aw. A exer la a dar ruk bawr velah a chhuak ta a maw? In atangin. Chu chu a exer la a kha a bo kha ni deuh mai a ti mai a sawtah CCTV kan han en na a an CCTV chu pakhat chu a pal tlang ngei chuan kan hria a kan hmu a pal tlang ngei a chu chu khami bak kha chu kan han en a a ni awm mang e hei hi a ni awm mang e tih ang deuh te kha chu a awm tho ta a. Amara chu kan han zawng a a kalna awm ang vel leh a chet tlatna tur a kalna awm anga kan rin vel te pawh hei kan dap nasa a maw? Chutiangah chuanin enge tunah tak phei chuanin chu ni sarih chhung kan zawng ta tawp a. A hnu hma hmuh tur awm ang hi an hmu lo a, hemi a keimahni branch in an zawn mai bakah Saphet quarter lam atangin hemi town branch Kolasib town branch ten ni hnih kan zawng a maw? Chumi ah pawh chuan a hnu hma han hmuh hi awm hi kan nei lo hrim hrim ta ni chu. Chuanin vawiin hi a ni sarih ni a lo ni ta bawk si nen. A Mizo danah ni sarih ni kha kan inzawn hun kan han tih tawp kha a ni ta sia. Aw. A programme a inzam programme kha nawlpui inzam programme kha maw? Umm. Chumi ni vang chuanin vawiinah a tawpna te kha ka han siam a, Umm. a nawlpui a zawn tawpna kha Umm. Safel Quarter hruaina hnuaiah maw? Umm. Chu chu a ni deuh mai a, kan han zawn dan deuh tlangpui chu helai a awmna tur anga kan rinna chheh vel veng chhung hnai vai leh a kal phakna chin awm naupang khatiang ang te chu kal thui vak turah kan ngai lo mai, mipa ngai tho a ni si a. Chuvangin a kal theihna awm leh a tilai kan rinawm awm ang veng chhung thler leh ram hnuai heng lai chheh vel hi chu a chhim a hma sak leh thlang hian lai chheh vel kan rin ang hi chu kan dap hneh viau chuan kan inhria a. A hnu hma awm hi hmuh awm lo ta hrim hrim si a. Chu chu tunah tak hi chuan rilru hi han siam thiam dan pawh hi har a maw? Aw, in bang bo ve viau In tawh. bang bo ve viau mai a. Chu chu tia hun a tawp hian hemi a branch te leh MGYA Gorkhali Association lampang maw? Khang lam te nen te pawh khan enge hei ro kan la rel anga tia han bawh zui zel chi nge tih te pawh chutiang chuanin hma te pawh kan la la chhunzawm zel turah ngai ta ila. A kha kha ni deuh mai in ka hre mai a kan hma lak dan leh engemaw deuh te kha chu a. Aw, a nih chu a. Awle, Pu Muana tlem han inzawh belh hlek kan duh deuh a. Kha naupang kum 12 mi lek a nia Boa kha. Ni sarih zet branch leh tin joint te pawhin han zawng ta a nia. A bo ni taka hi engtik ni nge an nih hrim hrim le Ni aw? riat zing, ni lai ni ni riat. Aw. Holiday ni tak kha a ni. Umm, a nih chu a. Kami zing kha a nia. Umm. A nih chuti chuanin heta cctv footage insawiah khanin i ram lam pan ang deuhin nge in hmuh Ram a lam nih a? pan ang deuh pawh chuan kan hmu lo, helaia pakhata kawngpuia kal lai kha kan hmu kha a ni mai maw? Umm umm. A nih chu. A thiam leh engemaw te pawhin a piah lam an check khanin an hmu chhunzawm lo, pakhat kan hmu kha a ang lo deuh mang e, kan han ti leh deuh bawk sia. Sawtah hei Kudampui cctv kha kawngpui lama mi kha tah khan a pal tlang ta bawk si lo a. Chuan hetah veng chung bawk tlang kan ti mai a. Kha kha cctv tang khan a hla deuh hlek a, kha kha a kal chho lai a ke lampang chauh kha anga hei pawh hi a ni thei mai lo maw tih zel dinna thu vel a ni. Khang te pawh kha maw? A nih chu a, hruaitu te phei chu in lu hai dawn hle a nih chu. Ni e. Eng pawh ni sela kha vawiin nia a zawn runpui kha chu kharna hun te in han nei ta a ni a. Chutih rual chuanin khawi hmunah emaw nungdam te pawn lo la awm a, lo tei raw lai te pawh kha lo ni ve thut thei ta a. I a chhuah lai vel bawra a thuamhnaw leh ama pianphung kha chiang deuh hlekin min han hrilh them le. Amah hi sat thau lampang thau lampang a ni maw? A kawr hak hi jumper eng a ha ta a chuan a kekawr hi a dum a ni ta maw? Chu chu nia thuamhnaw inbel chu. Aw amah hi ngo lam nge? Aw ngo lampang amah hi. Tichuanin hemi a hmai thlak pian hmang vel hi Hmai sawi thiam hi dan awm em? aw amah hi kei a takah hian ka la hmu lo hrim hrim a, ka la hre chiang lo a, veng te naupang a nihna a hei eh hnam dang ti mai ang Gorkha li lampang te an lo nih vang khanin hre chiang em em lem lo amah naupang kha maw. Nih chuan awle kha a khawngaihthlak hle mai a, eng hnam pawh ni sela A veng naupang. chhung mi an nih kha chuanin kan zawn kha ngai tlat a veng chhungah. Aw aw a dik Pawisa chiah an nih ni. kha chuanin a hnam dang em hnam dang lo emaw kha chuan a sawi theih tawh chuang lo a. Veng chhung nihna nei an nia. Tlaiah engkim maw? Kha kha kan buaipui chu ngai a ni mai a. Mizo kan nih anga tuamhlawm pawh kha kan bat ve pakhat kha ni hrim hrim mai a. A ni e. Aw, tichuanin enge dangmahni khawtlang hruaitute lamah hianin beisei danah enge nungdamma a la awm thei beiseina a la awm em nge? A ni e, beiseina hi chuan a beisei a, amaherawh chu a tianga a englo tai hian a thi tawh ang em aw, nungdam a hmuh hi a beisei awm ang em aw tih hi rilruah chuan a inkhap ve a ni. Umm, An ni e, in rilru pawh a mang ang viauin kan ring a, khawtlang hruaitute Chutih rual chuanin Pu Muan, hei ni sarih zetin zawng ta nia in han beidawng khat viau tawh a ni a. In dap danah hian khawchhung leh ramhnuai tih ang reng te hi in han tawngpawng dap deuh tawp nge engtin nge in A inzawn dan dapna kal hmun tur kan insiam a tikhan a group kan siam a maw? Aw. Kalna hun tur kha chumi lampang nangnin lo dap ula, chumi lampang chumi hmunah chuan chhuah tur a nia, inchhuak ang a, chumi hmunah chuan inchhuak ang a tikhanin inhnahkhawmna hmun tur te kan siam zel a tikhan a zawnna tur anga ih a mual leh khami a per ang lampang te pawh khanin ruahmanna kan siam vek a maw? Tiang khan a kilkhawr thei ang ber a kawr dung te a tawm theihna tur ang eng emaw te pawh kha hmun deuha en tur khan kan inti ta a. Kan kalna ngai kan zawnna ngai pawh hi kan zawng nasa a maw? Aw. A nih chu. Ni e, i inthawk rip viau mai a, chutih rual chuanin eng nge nangmahni lamah hianin naupang han ruk bo lampang ang chia rinna han neih leh police lam tanpuiin ang chi te hi han beisei te nei tawh em? Ah, ka rilru a buai ka tiang lampangah kha chuan maw? An rin chi nge an rin loh chi nge pawh maw hriatthiam a har. Aw. Ni e, zel dinna kal thui pawh kha harsa in ka ring a, chu lam chu a pan a ni han ti a, lo hmu thawi tak ngial pawn awm loh kha chuanin A panna lama kan ngaih kan rin ber lah hi kan zawng nasa mai tawh bawk sia maw? Aw aw, a ni a ni chu. Aw lehkha in lo thawk rim khawp mai a, a inzawh thui lut tuk tur kha ka nei em em hran lo a, chutih rual chuan tun tum a inkawm kan duh ber chhan chu hmu nih tak loh ah chuan Theihtawpin social media in theh darh chung hian ah lo hmu fu lo te an awm ve takin a pian phung a thuam eng reng te kha han hriat kha kan duh vang a inkawm han dil deuh ngar ngar che kan ni a. Tichuan khawngaihin a nu leh pa te hi sawi lan theih an ni em aw? A nu leh pa hming hi ka hre chiang chiah lo a maw? Aw. Ale, ni e, a nu leh pa hming phei chu ka hre lo va, a pa hming pawh hi ka hriang chiah lo a, han sawi mai turin a. Aw, ale, pawi lo ah ngai ta ila khalai kha chu. Tichuanin kha insawi tak a invawiinah a kharna hun vawiin hi March ni 14 a ni ta a, kharna hun in han nei ta. Engtin nge khatia a nawlpuia zawn bansan a nih takah khan Ruahman rukna te in nei deuh hrim hrim e, hman dap zui deuh tum a Hei uai kan la nge. sawi ho, kan la sawi ho anga maw? Kha kha chu kan han sawi ho leh phawt anga kan committee te kan han nei anga. Heta chuan ruahmanna chu kan la siam tur a ngai ta ila. Chutianga tun tut tut a ruahmanna han siam maw han ti tur kha chuanin a huho a committee phawt loh kha chuan ruahmanna han siam thiam mai pawh harsa kan ti. Aw, a nih chu awle ni em. A Mizo danah chuan ni sarih kan han inzawng thin a, hmuh loh kha chuanin a nawlpui zawn hi chu kan han duh tawk mai thin a ni a. Engpawh ni sela ka sawi tak angin kha in lo thawk rim hle mai a, hnam dang mah ni se Tlanpuina hna in lo thawk nasa a. Chumi chungchang chuan inkawmna Pu Muana kan dil che hun tha deuh min han pek a lawm hle mai a. Enge Pu Muanin khawtlangin a he thil in tawn chungchangah hian ah thu han sawi emaw han chah duh emaw te i nei hrim hrim em thu han kharna tur tan te pawh ni se. A neih duh em em chu awm chuang lo na mahse hemi kan harsatna han tawh vel chungchangah ah helai a hria YMA branch hrang hrang hemi scholarship District chhunga mite leh a ram pawn thlenga leh thenawmte a tiang ang tena thahnem min ngaihpuina leh min zawnpuina te maw min tawrh puina te ti mai ang. Ang zawng zawngah khan kan lawm a, thinlung takin lawm chu kan sawi a, kan veng harsatna te mahni Hna tul te kalsan a, a tiang anga min rawn pui bawm te hi a ropui kan ti a maw? Lawmawm kan ti a, kan thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. A nih chu awle, ngaithlatute hnenah Pu Muana awm lai hian kan sawi lang tho ang a, hei naupang a bo a ni a, a thlalak te pawh a remchan angin kan dah lang tur a ngai la. Hetiang naupang lo hmu fuh kan awm a nih chuan Kolasib khawtlang hruaitu kan hriat ang ang te leh Police lam te pawh ni se tin keini channel te pawh a rang thei ang ber a min hrilh hre turin kan ngen cheu a. Chutiang tur chuan beng pawh lo chhi tlang a, mitte pawh lo len turin kan insawm ni sela. Tichuan Pu Muana Branch yma President inkawmna hun tha min siam avangin i chungah kan lawm tak zet e. Umm, kei pawh ka lawm e.